Engvangin nge kan beramte an bo fo thin kan tih chuan Testimony volume pahnihna phek 98 ah teng hian min zirtir a, chhiar ang aw, a chang phei chuan hetiang, A chang phei chuan i fate aiin i bawngrualte khan enkawlna an dawng tha zawk hial a ni. I fate chunga i mawhphurhna chu i hlen lo va, mawl taka lo thang lian turin i dah ve mawp mawp mai ni ber a ti. Aw kan beramte biakin kawng an ngei nat tawh lo va, kan biakin kawng an bosanna chhan te an hre lo a ni lo biakin hi, mahse an lo lawi luh theih tawh lohna chhan kan beram chau ta te hi engvang nge kan tih chuan kan ranrual te kan ngaihsak tlukin kan fate kan ngaihsak tawh lo a ni tih zawng mai chu. Kan beram bona chhan hi nu leh pa te kan lo bo reng hi a lo ni zawk lo maw? A bo zawk a tei nu leh pa te kan lo bo reng a ni maithei. Chuvang chuan kan beram te an bo chhan hi eng dang a lo ni lo, nu leh pa ten kan hruai sual vang a lo ni. Hemi chungchang chu tam tak zirlai zir tur awm a ti khan duh tawk phawt ila. Pa te hian kan tih tur kan lo ti lo fo thin ti hian chhiar leh ila. Pa ber chu a fate pianpui mizia leh an mamawh te hre lo khawpin thil dang ama eizawnna hna emaw lehkhabu chhiarna lamah emaw a inhmang zo tur a ni lo. A fate a kilkawina dal lo tur hna dang zawk mai rawh se ti. Kan beram kan fate vanrama kan chhawm tur awm chhun te biakin kawng kan hruai theih dawn loh ai chuan kan hna hlawk tak leh hna pawimawh tak leh a dollar tam tak kan hlawh theihna hna pawh ni rawh se. Kan fate kawng dika kan hruai theih lohna tur hna a nih phawt chuan bansan rawh se a ti. Chutah chuan hei hi ka inngeih bel ta a. Lehkhabu chhiarna lamah emaw a inhmang zo tur a ni lo tih hi vawikhat chu min khawih zawk mai a. Rawngbawlin kan han chhuak a, kan chau ve em em thin a. Sangni leh 13, 14, 15 chho vel phei kha chu Zan khat inah kan rin kan chhuak leh nghal hi ni deuh ber a. Tum khat chu kum tawpah ka team deuh nen chaw kan ei khawm a. Kan naupa, kan unaupa Manghet an ti hian an sawi a, Pu Fak, min ti eng nge? ka ti. Kumin chu kan nupuite bula kan mut hi a inzat chian ka ring, a ti a. Engvang nge? ka ti a. Rawng i hnung ka zui zel bawk sia, Sunday tukah kan haw a, Sunday zan kan rem thawh tan a, kan chhuak leh nghal a, chutiang hlir chuan kan khawsa. Tum khat chu zawn nei lehkha ka chhiar a, in ka haw in ka fapain min lo bawh a, min lo chu kha a ni. Tah chuan ka thil chhiar kha a lak lawk si, hei khur kha a ni tih kha kan nu thinin a Kan ngai em em chiah. I lo haw chhunah lehkhabu chhiar nan hmang suh ka ti ni lo. Zan mut hma tal chu i fate bula awm ve ta che te tak tak em mai ni kan nu kha. Ni min lo ngai lutuk a, a ruk pawn a nu pawh khan min lo ngai ni lo nia. Ka pasima pawh hi i mamawh ve ni ka hre ve tlat a ni pawh i nupui te chhuah a san reng ve thei khawp mai a. Kan nupui te kan fate min lo ngai tuk hi lo nia. Zawn nei a lo phal reng reng lo. Kan fate kan buaipui hman lo khawpin lehkha kan chhiar tur a ni lo a ti. A chhan chu lehkha lamah zirna ka nei sang si lo a, ka pianthar lim hi sui sawi dawn an chuan sawi tur tak tak ka nei a. Kan pastor hi Sangni leh parukah lo kal a, Tahan a ka pianthar khan laptop nen projector nen thu ka sawi ang pastor ang hian Lalpa pastor thlarau a leh in min chantir rawh tih ka tawngtai na ka pianthar lim hian ka bai ve nasa khawp mai a mahse Sermon e pawh subject i lo har nasa mai keini mi mawl te tan chuan sawi mai theih hi lo ni lo a. Lehkhabu hi ka rawn tam em em mai ni zawm nei lehkhabu hi ka chhiar char char a. Lehkhabu kan chhiar loh chuan keini mi â te tan chuanin hriat belh tur kan nei si lo. Mahse ka sawi leh duh, zawlnei lehkhabu kan nei i keini mi mawl te te tan malsawmna a ni. Mi fing lo, mi fing a min chhertu chu zawlnei lehkhabu a nia. Miang lo ve mai mai tura mi pangai min siamtu hi Bible piah lama ka sawi uar em em thin chu zawlnei lehkhabu a ni. Keini chu hei pawh ka nei sin, hei pawh ka nei sin an ti a, engtik a chhiar tur atan nge kan tih ni kan hu mawi dul mai. Hei hi kan inhmuhfiah ngai. Amaherawhchu hengah pawh hian kan fate Ngaihsak lo tur khawpin hengah hian kan buai tur a ni lo, a ti. Tin, Evangelist hna atanga ban ka chak thin pakhat a awm a. A fate a enkawlna tur, a fate enkawl theihna tur hna nih chuan bansan mai rawh se tih hi zawlnei khan a ziak a. Hei Evangelist hna atanga a chang chuan chawlh ka chak ve rum rum chang a awm a. Nakinah chhung chanchin hi ka sawi ka sawi si nga ka fate kawng dik lo an zawh chuanin Evan faka chu tiin min ti ang tih ka hlau em em a. Marawh chu Pathianin nupui fel tak min pe a, kan nu hian ka ai awh zo hle niin hriatna ka nei a, hmalam hun chu kan sawi thei lo a. Awle nu te chungchang tlem an tarlang ve leh ila. Naupang pian tha lo leh enkawl that loh te hi han chhui han chhui ila tih An nute ke bulah kan chhui thleng duh khawp mai. Nu chuan a fate enkawl that theih loh phahna tur a nih chuan Kohhran phurrit chu hnar mai rawh se. Kan beramte an bo fo na chhan chu nu ten an tih tur an hlen chhuah loh vang a ni. Kohhran hna pawh ni rawh se, a fate enkawl tur a neih lai naupangte ang a nih chuan kum 15 hnuai enkawl tur an neih chuan Kohhran hnai hnar ngam rawh se tih. Fate kha kan enkawl that chuan Kohhran tan an hlu zawk. Fasual kan nei chuan Kohhran hming chhiatna a ni a, chuvang chuan Zawlnei lo sawi khan kan beram ten bo fo na chhan chu nu leh pa ten kan tih tur kan tih loh vang a ni. Engvangin nge kan beram ten bo fo thin an leh ila, naupang atanga puitling thlengin Bible i ngaihthah a ni a, an zirlaibu atan leh an nun vawngtu atan an hmang lo, a bikin thalai ten an ngaihthah leh zual. Kan thalai te an bo fo na chhan chu nu leh pa tha tak tak nei mah sela. Fanau enkawl thiam em em nu leh pa pian thar tha tak tak nei mah sela, kan thalai kan faten Bible an ngaihthah tlat chuan an bo tho tho. Chuvang chuan nu leh pa nei tha tak tak ni si, fa sual tak tak an awmna chhan hi Kan thalaiten Bible an ngaina lo a, Bible an ngaihthlah em em laiin thanthu bu ho mai mai te chu ngaihnawm ti takin an chhiar reng paih a ni. Chuan chhiar pawh ngai tawh loin YouTube kan tia zan ngaithla reng reng pasal tha tunlai pawh chu hei kha Alex eh Alex kha in lo ngaithla em aw? A ngaithla chuan lo ni vur. Alex tih kha in lo ngaithla em? Alex in ngaitlawm a kha. Aw heo chu kan thlarau nun a lo cham a, a lo bo na chhan hi Bible aia YouTube kan tih tunlai chuan sawi bawl bawl mai la. Kan ngei nem em a, kan thalai ten a bik in a zun ah an uai a ni. Hengte kan thlarau min ti rotu leh min hruai botu Setana hmanrua an ni a, khawvel tawp dawn a, lirte hniang ti aia natna hlawm zawk a ni. Lirte hniang tlang te tlang in dona te la thleng ti aia Aw hlawm zawka chu kan thlarau nih min hruai bo thei tu thanthu phuah chawp ngaihthlak nuam ti a episode dang leh awm lo a mu thei lo let let ho hi in bo mek a ni. Episode thar awm lo zanin chu tiang phih khawt chung mai ni. Chutianga khatiang rau invawi a nih chuan biakin kawng zawh reng mah ula Lalpa mit hmuah chuan in bo mek kan bo mek a ni. Kan thlarau nun tunah hian a bo mek a ni. Awle kan thian kan fate an thlarau nun a bo lehna chhan en leh ila thian an thlan sual vangin kan fate hi pil thei lo tura kan ngaihna thinah an pil fo thin. Kan fanu te hi khawl gal ni se kan ti reng reng lo, kan duh reng reng lo. Kan fapa te hi zu mawl vei, drugs mawl vei se tih kan duh reng reng lo. Mahse thian an thlan sual avangin an bo mek a ni kan fate hi. Ti hian zawn nei chuan a ziak a, Thalaite hian heti ang le naupang ho kha a bik takin lo chhiar ring deuh bik ru aw. Thalaite hian heti ang, Thalaite hian thian an nei ngei ngei ang a. Chu chu pumpelh theih a ni lo. Thian thlan chungchang hi zirlaite ngun taka an thil ngaihtuah tur chu a ni. Kan sikula rawn lut thalai ho zingah hian pawl hnih, Pathian lawmzawng tih tuma zirtirtute thu awih tum tlat pawl leh dan pawisak lohna rilru nei tlat mi an awm zel ang. Kan fate engatinge drugs ngawl vai, zu ngawl vai, KS kan tih khawl gal a tel chhuah kan tih chuan a naupang lai sikul an kal lai, naupang te nih laia thian an thlan sualna rah a ni. Zu ngawl vai ta, drugs ngawl vai ta te hi chhui chhui rawh u. An naupang lai sikul an kal a naupang te nih lai khan thian nei suh intih chi ni lova thian kan nei vek dawn a. An sikul kalna kan lo ngaihthah a, an thian kawmtute nge an kawm tih kan ngaihtuahpui kan awm ta lo. Thian an rawn thlang a, a lep ler deuh an thlang chuan an lep ler ve mai. Meizial zuru an kawp chuan meizial zuru an chhuak ve mai. Chuvang chuan kan fate, kan naupangte, naupang te u lo ngaithla chiang ro aw, in pawimawh lehzual. Sikul in kalna ah thian tha leh thian sual an awm ngei ngei dawn a, chutah chuan lehkha thiam thei deuh emaw, tlem a fel deuh emaw in thlan loh chuan a pa pa leh a sual sual a let ler ler inkawm ngaih chuanin pil thei lo in ngaihna kha in pil ngei ngei dawn. Chuvang chuan kan Param te an bo fo na chhan chu thian an thlan sualna rai hi a ni. A chiang em em mai ti hian a ti. Thian thlan sualna avang hian a ti ang le. Thian thlan sualna avang hian mi tam tak chu zawi zawiin kawng zau tak atang chuan thuawi lohna leh intlak ralna kawng pil thei lova an inhriatna hmunah khan hnim pil a ni fo thin. Ka nunat hunah chuan aw KS hna ka thawk ang tuman an suam tuah lo. Kum 25, 3 vel ka nih hunah chuan zungawl ka vei tawng tih an suam tuah lo. Mahse thian an thlan sual avangin zungawl vei an lo ni ta a ni. Chuvang chuan naupang te u thian thlan ka fimkhur rawh. Thian in thlan sual vaih chuan he biakin hi zawh thin mah ula nakinah chuan in bo tial tial mai ang. Chuvang chuan kan beram te an bo fo na chhan hi thian an thlan sual hi nu leh pa ten kan lo buaipui tawh si lo a. Mami, mama, vawiin a enge in zir lai tih pawh buaipui kan awm ta lo. An lo haw a, kan lo ti. A rawn haw a, Mami, mama tia welcome tu pawh kan fate an awm tawh lo. Kan ti kan han kir kual zut zut a, aw a tha tak a lo welcome lo. Naupang ten in nuam an ti ta lo a, pawna infiam khawtlang nge nuam an ti a. Kan faten kan inchhung lum ber nuam an tih tawh loh chuan pawnah meizial zuk ruk nuam an ti chho ta mai. Kan fate pawn lam nuam an tih tawh chuan inchhunga hlimna an chan tawh loh chuan khawvel thil an lo hlim ru tawh a ni. Chuvang chuan nu te u, pa te u, i thang har ang u. Kan fate an bo na chhan hi, aw Bible min zirtir ang khan an hruaitu ten an hruai bo a ni tih hi. Nu leh pa ten kan ram te kan hruai bo a ni. Nupui neihna chang hi i hret kan hre thawr a tiraw. Kan ram te enkawl dan kan zir leh si loh chuan hei hi kan inzirtir that leh ngai a ni. Ti hian a ti. Pathian hmangaihtu i ti ang le, hei chu ring deuh in chhiar ho teh ang u. Pathian hmangaihtu i nu leh pa leh zirtirtu ten chhun zan zawmin tawngtaina nen an umzui reng che ni thei. An hau chen an zil che pawh a ni thei bawk. Mahse fimkhur lo taka thian i kawm chhung chu heng hi a thlawn vek ang. Nu leh pa ten thu tha tak tak an zirtir ang che a, an zil hau thin ang che na rawngbawltu ten ka pasiam an chite fang chite fang a tih tawh phei chu na tak a ni. Ka pasiam an tang tak tak hi chu chite fang chite fang hi a sawi ngei ngei lo chi lo. Hei chu kan inhrawn tam tawh a, Pathian thu an sawi tang tak tak chu tawng hriat lo hi a sawi thin a maw, China tawng chite fang a tia hmawlh a leh chhuah tawi chuan min zilhna hle tawh. Rawngbawltu ten na tak takin min zilh hau a, nu leh pa ten thu tha min hrilh a, engatinge sual bawi tak an tlan chhuah thei lo kan tih chuan kan thian hlui sual kan kawm thin a kha i thlah phal loh chhung chu i bo zel ang. Chuvang chuan tun tumah hian kan Pathian berang kan nihna kan bona ata kan hawna turin kan haw kir lehna tur ka inkawhhmuh mek a ni. Enge i thian ei kawm ngaih ber? Zu leh sa chen te nge a nge youtube ah aw kha kha i thian ber ilo hmang nge? Tunlai chu maw youtube han en ila sexy deuh deuh hi fancy deuh deuh hi an han dah ngei a mi hipna turin khatiang ringawt kha ilo kawm em? Pawn lamah thian kawm lo mahse tunlai kan nula tlangval thalai te chu phone an nei lo pawn nu leh pa te phone an dil an tap a, engemaw ni group an lo insiam a tiraw an lo inthawn mel mel a, room a inkhalh inkalh khum tlat naupang hi lo phei chuan i ngaihtuam hle tawh a ni. Kan thalai mo phone hi enge zan party an uar ta lutuk ta chhiar ang le nula leh tlangval te nia naupang ho ka bik te kan lo chhiar uar ru aw nula leh tlangval te chuan intihhlimna sport zan party leh rimawi hmanrua nena rik bung bung hi Krista pawm tlak a nih beisei suh se a chang phei chuan Bible ringtu nih tum nula tlangval te meuh pawh party na kal turin thlem thluk a ni fo thin. Kan fate zana an len chhuah tawh chuan an bo tawh tih a ni. Inkhawm avanga zan chhuak ni lo, a hran pah takah nu, pa, ka thiannu birthday kan lawm dawn emaw zana an chhuah reng reng phal suh a ti. Zan chhuah an ngainat tawh chuan sual an lo dai tawh a ni. Zan party te rimawi rik maw lam nung pumna te hi kan thlarau nun a bo na a ni. Chung zingah chuan tunah hian kan beram te an bo mek a, chung zingah chuan hei hi kan ring e kha biakin mah ni se thil dangah lo ngai lo ula heng i kah chhuah ngai tlat a, in en reng tho ka maw? Tunlai sualin min luh chilh tawh a. Tunhma chuan cinema hall a kan kal dawn chuan inthlahrung takin kan kal a lo. Tunah chuan cinema hall a va kal ngai tawh loin second ni khat eka click i tih chuanin sual hlawm lo lut tup tup mai a. Sualin min luh chilh tawh a, inthlahrunna reng reng pawh kan nei tawh lo nih hi. Hei enge kha naupang ho kha hei enge kha enge kha hming an tih kha tik Tok. Aw. Chhiar ang aw, hei chu lo zawng ve ru, thalai deuh na thu chah a tawp lamah khan a nia phek ka lo inziak lo a. Chhiar ang le, Kristian chhungkaw i ti ang. Kristian chhungkaw tam tak chuan TikTok lakna leh inlehkha denna te hi hun khawhral nan an hmang thin. TikTok ngainatna hi khawpui naupang leh thalai huntu thlenna hlawm ber te zinga pakhat a ni. Khawvel tawp dawnah chuan Setana hian A do ber tur chu he kohhran hi ni a, thurinah min do thei tawh si lo a, Pathian bera nakina kohhran hruaitu rawngbawltu tha tak tak tur te hi tunah hian Satan-in min do mek a, cancer natna aia hlawm zawk hi heng natna hi a ni. Hriat a har em em mai. Tin kan zawm nei chuan khawvel tawk dawnah chuan he TikTok lam ngei natna hi maw TikTok ka tihna chhan kher chu zawlnei chuan lam a ti mai a, a hun lai khan TikTok tih kha an la phuah lo a, mahse zawlnei hian inlahna a dawng a, khawvel tawp dawnah chuan thalaite naupang te hi he TikTok lam ngei natna hian khawpui leh khawte te mi tam tak Kristian chhungkua a lo la run dawn a ni. Hei lehkha denna a takin lehkha kan va den tawh lo, dawn a inchuh tawh lo. Phone ah lehkha den kan hrat em em mai ni. A dik em? Heng zawng zawng i zawng nei hian khawvel tawp dawn a, ringtute thlarau bona tur a ni tih a hmuh lawk avangin a lo ziak a ni. Kan Pathian that zia hi maw? A zawlnite kal tlang lovin engmah thuruk a ti ngai lo ang titu kan Pathian kan nei a ni. Hallelujah. Zawlnei chuan khawvel tawp dawnah chuan heng tiktok lam ngei natna hi thalai kan naupang te kan fate an bona tur a ni. Tunah hian heng tiktok lam hi Tahan leh chhehvelah pawh Tunah hian Tahan leh chhehvelah pawh kan fate kawtthlerah hei an dawr lang lek lek hian maw an feng a, hnute lang lek lek hian an awm a, an sak tawh lo reng e, an lam zar zar mai ni ti hian mi hmuh an lam aw, mi hmuh an lam, an lam zar zar mai. Ka fanun tum khat chu inah tiktok kha a lo lam ve a, heh! Engati nge khati nge lo ti ve ka ti a, a that loh zia ka hrilh hrep mai a, tun thleng chuan i ti tawh lo niin ka hria. Heng TikTok lam ngaina ho naupang ho in awm chuan hmeichhia naupang pawh ni ula a zuah dawn lo chu. Lei thar van thar a in chang dawn reng reng lo. Zawlnei hian vanram kal lo turah hian naupang pawh hmu teuh a ni. Heng TikTok lam ngainatna hian enge a thlenpui kan tih chuan hurna a hruai lut vek. Kan faten heng TikTok lam an ngainat chuan a tawpah an hur ngei ngei. Hurna a hruai lut vek. Chuan hei enge kha, hei enge kha, enge kan fate kan naute, kan thalaite kan naute kha, hei enge kha, enge kha IG. Tunah chuanin a nula chauh pawh ni lo, nu thenkhat pawh an mawng len lai ber an te an hmet keuh mai a, a in post chuai chuai. Kan hnung lawkah phei chuan kum 16 a no mi lek kha saruak ngal takin IG ah in post a ni kha maw? Keini pawh an kal lo hria. TikTok lam mai nan kan hurna a tawpah IG ah view tu ngah an duh a saruak ngal ngatin enge kha Zola nu an tih te maw? A tam em em mai a ni tunah hian. Heng hi kan thlarau nun min hruai botu Setana palai hna atana hman rim ber, tunlaia a hman rim ber te a ni Setana hi. Mahse chu chu kan hre ve si lo tunah hian kan thlarau nun hi tunah hian Setana in min bawl a mek a, min hruai bo mek a ni. Chhiar leh ang aw. Kristian inchhal te a Kristiana inchhal nula thanthubu thar chhiar leh ngaihthlak tur an nei lo a hlim thei der tawh lo ho ka hmu a ti. An rilru chuan zuin zuin miin zu tha lo a chak ang maiin zau zuin mi aw sorry zuin mi in ti tur a ni maw zuin mi in zu tha lo a chak ang maiin zau thauna lam a chak thin. Youtube in en a hetianga Nancy an tih te, Pastor fanu tih ang chi te nge kha love story an han phuah belh a, an ngaihthlak chu maw sexy deuh zauh zan thla en hnuai ah tih ang reng a, an an bei an han hlak mawi thei khawp mai, an in thai thai vel reng a zan hi chu a inphawrh tak tak dawn a ang ve tawh. An a Setana hian malsawm min ka hle hle maw youtuber ho aw ka hi an han ngaih a an han nga an tawngkam reh an han ler thiam khawp a an han hur hiam ka ti a an thusawi maw hur hiam hian thu an sawi thei nia awle pulpit mah ni se farang deuh deuh in hun chu pawimawh ka ti avang ka sawi dawn a thil dang a lo ngai lo emaw Bible ah pawh hurna rawng kai deuh deuh kha awm ve teuh kha. Setana hian khatiang mi rilru chawp tho zawngin min khawih a, zu leh sa tal buai miah lo hurna ah Kohhran upa te rawngbawltu chen hian min luh chilh ta a ni. An man thiam em? Tuna sualin min luh chilhna chhan nge ka hriat ber chu Zoram hi YouTube a niin ka hria. YouTube an ngaithla a. A tantirah chu news an ngaithla a ngaithla a tha maw? Mahse tawpah chu nge kha sexy deuh hmuh kha chu hmuhnawm ve den thai leh inzeuh ta. A tawp a tawpah chuan le hurna khan patling tha tak tak te zu leh sa khawih si lo nupui te iai tlat leh ru tlat kohhranah kan tam ta. Hmeichhia pawh pasal te mak a ngai tawh lo a ruk a lep leh ru tlat kan tam ta. Hei hi tuna kan natna, kan thlarau nun min hruai bo mek tur a ni. Chung zinga sawi leh ka duat chu hei hi a ni a, rimawi hi a ti. Tunah hian kan Biram te Satan a hruai bona hmanrua zawng zawng kan hriat theih chin kan sawi dawn a. Kan Biram te hruai bona hmanrua man rim em em i chhiar ang aw, ring deuh in chhiat ang hi chu putar thlengin kan mamawh vangin i chhiar ang aw. Rimawi hi ti ang. Rimawi hi a tha zawnga hman a nih chuan malsawmna a ni thei a, mahse thlarau huai bo nana Setana palaia hman rim ber chu a ni fo si a. Tawngtaina leh Pathian biakna hun luah lantua hman a nih phei chuan an chhe rapthlak tak a ni. Tunan rimawi kaltlang hian. Naupang te ber atangin upa pitar putar thleng hian tunah hian Satana hian min hruai bo mek a. Ka chian em em mai chu. Ei thi lal chawi mawi hla lei ngaina reng reng hi pulpit tlanga ding an vang thar. Ei thi lal chawi mawi hla ngai ka va sawi siam nei lo maw? Khang zuna uai hi chu maw putar pawn an rau miah lo. Tumkhat chu lap song that loh zia hi ka dai a ni. Rawngbawla kan nei kan han haw kha hla youtube kha ka ngaithla ka ngaithla. Hei Lalnunsanga zaithiam hi kan naupan lai veng khatah kan awm tlang vek a, u te kan en ve nia. Ani pawn tun thleng hian min la ngei na der ve in ka hria a, ka inhmuh chang chuan Mafaki dam em te min ti ve thin a. Kan sawi tur chu a hla hah lo kal ta thut mai a ni. Chu hla chu a dai hlen ta emaw ka lo ti tih kha hmana ka hmangaihna kha aw di hlui aw di hlui tih kha lo kal ta hi chu Osang hla a ni hi ka ti. Ka ngaithla ka thiam ka ti ka lo ngaihsan san em kha. Aw di hlui, aw di hlui tih kha ka ngaithla a, eng i awm tak ka rilru ah kha hmana ka di hlui ka lo lang ta, tah chuan ka nu ek lai a inthiam lai tak kha a ni a, tah chuan ka ngaithla zo parh mai thiam ka ti lutuk a, ka rilru ka hne lutuk a ni, ka han ti nawn leh sak mai a ni. Dai len ta emaw ka lo ti tih ka kan ngaithla nan hle a. Aw di hlui, aw di hlui tih lai takin kan nu lo lut ta thut mai a. Tah chian kan nu chuan kha kha inah i hriat ta tawh ni maw? Kan nu hian ka di hlui hi a thik ve deuh hi nei a. Ka di hlui a thik deuh a sawi chhung a, a sawi ang tak tak khan ka ngaihtuah tak tak. Mak deuh mai chu a sawi mi chata kha ka ngaihtuah lai tak a ni. Lapsawng kan ngaihthlak chuan thlarau khawvelah kan cheng thei lo va, khawvel thlarauah min cheng min huai lut daih mai. Chuvang chuanin kan thlarau nun hruai botu atana tunan Setana hman rim ber chu he lapsawng music khawvelah hian min hruai ta a ni. Tunlai chuan naupang ho kha ngun takin a lam hi lo thlir ta u le. Naupang ho te thalai ho kha hei hi tute nge in hrem? Hei tute nge? BTS tute nge ho kha zaithiam Korea ho an ni. Heng BTS rimawi khawvel ah hian kan naupang te kan kan thalai te tunah hian an bo mek a ni. Heng BTS zun an uai tunah hian Khawvel tuna champion chu Korea ho an nia. Tuai kha an rapper hming kha Q em ami kha nia kha Q em ami kha Q em ami R em a aw khang pawh kan hre vek kha a phun sap mai a ni. Heng zuna in lo uai nih chuan maw in bo mek vanram in kal ngiah lo ang. A theih loh bur. Naupang te u heng rimawi khawvelah in lo zuang lut a nih chuan in thlarau nun hi in hral mek a ni. A tawpah eng nge let letna hurna zu ah in tlu ang. He rimawi he lap sawng avang hian kei ngei pawh hi sualah vawi tam tak ka tlu thin. Ka pianthar limin Pu Pu Siama hi kan hre lo reng reng a, Tahanah Sani Pereira'n piantharna ka chang a, Evangelist ho in camping an buatsaih a, Lapsawng i tha em tha lo em tih debate an nei a ni. A debate tu kha Lapsawng hi a tha a ni tih kha a thiam lutuk a, Lapsawng kha a tha a ni tih khan a hneh ta a ni. Mahse ka chan thlarau thianghlim kha chuan a hneh tlat lo. Suala hi sual a ni min ti tlat. A debate tu kha chuan a hnehsawh lutuk. Lap sawng hi sual a ni lo reng reng a, ila thlan khawm te pawh a ti maw. Mahse ka thlarau thiam in chan khan a duh miah lo. Ka MP3 a phone ka la nei pha ve lo a, khan MP3 ah khan hla ka record teuh a, Sivansanga hla te, Laltanpuia hla te, hla lui ka ngaina ve em em mai a, chuan rap kan tih te. Lap zawng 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 kha a tla fai ta vek mai ni, ka delete ta vek a. Mahse khuan rei ka lungleng ta a, Pathian hlan ngawt kha ka ngaithla seng ta lo a. Ka lungleng khan lap sawng kha thun leh ka chak a, ka thun hreh ve tawh sia. Hei chu lap sawng lo ber i kawng e, Pathian hlan ngawt ngawt ka ti a. Joseph-a la hmanlai an chang zo ta tih kha hei chu thian ngaih hla lawm le kan ti kan thun lut leh zauh mai a ni. Pathian laka ngaithla tawh reng reng lo hmanlai an chang zo ta tih kha ka ngaithla leh tluk tluk a. A tawp a tawpah kha mi thian ngaih hla atang khanin lapsawmah bawk min hnuk lut leh ta a ni. A tawp a tawpah chuan ka tlu pherh leh ta vek mai. Ngaihzawngah min hruai lut leh a, a tawp a tawpah chuan sualah bawk min hnuk lut leh ta. Aw, kan Biramte, kan Thalaite, Setana hruai bona zawl nena lo sevan dik chiang em ka ti. Heng zunah, BTS zunah i lo uai leh chuan i bo mek a ni. Hei tute nge kha a nih leh? Han sawi leh teh u. Zep miah loin tute nge kha? Kha lam hnung lam tlar kha zep miah loin tute nge kha hei nge ui? Ke pawp ho inthlahrung deuh tawh a ni maw? In nihna dik tak kan sawi lawlh lawlh bawk sia. Heng Korea ho K-pop ho hian an taksa mawina a intheh ṭil a, an hmelṭha lo em em mai hlasak lah an thiam a, heng hian tunah hian kan beramte stand an hruai bo mek a ni. Heng ngawl invai chhung zawng chuan, in phone a awm chhung zawng chuan vanram intlat viau a, vanram kawng intlat a ni, in bo mek a ni. In phone heng hi in la ngaithla a, love song duk tak lo tak tak te hi in la kawl a nih chuan vanram chu in tan chuan hla te khua a ni tawp. Thlarau chakna awm lo, thlarau chakna awm lo mai ni loin kan thi mek a ni. Mahse vanneithlak takin Pathian Biram te chhanchhuah tur kan lawm avang Lalpan he hmunah hian he thuchai pawng turin min kir ve niin ka hria. Naupang to thalai to heng zuna in la uai nei chuan in bo mek a ni. In phone ah in la dah em le? Sex video te sawi tur van tam em? Hei enge kha? Pubg chuan enge kha? ML He no zuna uai phei chu maw zanah rei tak tak a ni mek. Dar khat dar ni tlinah that rawh that rawh a in kap zawk zawk mai. Khatah pawh kha that rawh that rawh that rawh that rawh tual in that mawlh mawlh reng mai. Heng PUBG te heng ML te vang hian tunlaiah mi inthah kan pawisa tawh lo. Tam tak chu ram a ngaih vang pawh ni lem lovin PUBG leh ML an khelh tam duh vang silai pawn ve hrim hrim in chak a ni. Heng PUBG te heng ML te heng game zu rei lo la uai a nih chuan phone in i nunah thu a lo la nei a, i nunah a lo la lal ber a nih chuan i bo mek a ni. Pitar leh putar pawn bang tawh lo zing han tho se maw? Pitar leh putar pawh hi phone an rawn lo tlei thei bik tawh a der lo a. A tar a tar hian game hian mahni hmeh tawk te lo hmet ve kar kar. Aw chutiang nu leh pa pi leh pu kan nih chuan kan fate in tinge an bo lo thei lo ang a bo sa ni mai. Nu leh pa te kan bo tlat hek i. Hla phuahtun Ngawlvei chhungkua kan ni e, entawn tla kan awm lo a ti ang chiah kan ni dawn. Naupang te ber tangin hruaitu nu ber thlengin phone hi kan thinlungah a lo lal ber ta. Sermon ngaihthlakna a ni lo i. Sermon ngaihthlakna atan a hmang chu hei kan pu te pawh a rawn lut nawlh mai a Pathian thu tikah maw? Mahse mak deuh mai chu mut dawn hian sermon ngaithla ila kan ngaihthlak zawh hman kan lu hlim ngei ngeiin ka hria. Mahse hemi lo enge tiang pasal tha kan ti ang chi te chuan ngaithla ila episode hi panga pawh awm se kan kham lo niin ka hria. Darkar thum pawh zarkhat an lo pe se la maw e kan meng duh mai ang. Mahse sermon chu darkar sawi lo minute 23 velah kan lo mu thlu daih. Kan en vung vung a sermon hi e hei chu minute 40 ni em e a tam lutuk kan ti a tawh thuai kan han thlang. Hei hetiang zun heng game ah te heng phone. zunah PUBG te ML zunah te i lo la uai leh chuan i bo mek a ni. Chung zinga kan sawi uar leh duh chu khawvel tawp a hnai ta. Kan bona tur Setanan nasa takin thang a kam a chiar leh maw? Setana erawh chu tiang, Setana erawh chu thalai ten zirtir nei miah lo tur thila an rilru leh taksa chakna an hman a, anmahni tan leh midang tan pawha hlutna nei miah lo tur infiamna an thiam viau hian a lo hlim em em a, an thlarau nun lam a lo khel ve thung. Khawvel tawp a hnai a, Pathian mite thlarau hi min hruai bo hi tum ber a ni. Chung zinga hmanrua chu inkhelh infiamna hi a ni. Hei hi chu engtikan ka sawi dawn ka hre lo, khawvel tawp dawn a ringtute tlukna turah khan chip chiar zawkin kan la khel dawn a. In lo ngaihtuah ve ngai em? Ball ka pet ve khan Sanghnih leh paruk pasarih pariat kha tournament ah ka pet ve hman a. Tournament kan pet khan futsal kan tih hi kan hre ve lo reng a. Futsal hi a awm tih ka hre lo. Khawvel tawng a hneih tawh zia chu maw. Futsal hi Mizoramah hian futsal hi A petna hmun hi engzah vel nge awm ang le? Tam viau lo maw? Tam khawp mai Aizawl khawchhung leh chheh velah khian mi insumdawnna hlawk ber an nei tawh maw? Infiam nen tur an thil tha ang tak a lang. Mahse, hlimhlawp chakna infiamna i hriselna atana kan hman hi zawh nei chuan a phal reng reng lo. Chu a chuan engtin nge tih? Chuan hei badminton hall hetah pawh badminton an a lar em em a. Tahanah pawh ka vuak ve tan tir khan EFC Hall leh Tawngphilan an tia, pahnih bak a awm lo a. Mahse Tahanah tak ngial pawh Hall, Badminton Hall leh tak tak khawp mai. Thil tha ni si, amah erawh chu infiamna ngo ngo ah chuan Badminton hi a thianghlim ber ka tia. Thian tha ngahna. Hmelhriat thian tha ngahna, mahse rawngbawltu tan chuan thlarau bona a ni ka ti. Rawngbawltuten an la ngei nat viau chuanin an member hruai te emaw a hruai nung mi a lo. Chu chu ka chiang takin ka hmu tawh. A zunah ka lo uai a. Vaw rawh se kei pawh tun anga intihhlim nikhua emaw ni ei kohhran ni emaw thian zo tih nikhua chuan ka la ti ve reng tho. Mahse, a zual an uai ka tum tawh lo reng reng. Mahse, tih loh dan ka ngaihtuah char char. Tun tum ka haw pawh min sawm thian deuhin thlan vai khat lo ti thla zuai rawh min tia. Mahse, ka ti lo hram. Entawn tur a awm ka duh avangin tih loh hram dan ka zawk a. Mara chu i lo theih lo chi thian zau thil tih ni kawt chu futsal pawh ka la pet ve. Kan hnungah pawh a tlan tlan a ka vat ka la tang mahse tuna kan vei dan erawh a dik tawh lo. Heng infiamna rauin tunah hian kan rawngbawltute chenin min hman a. Seventh day ho phei chu a thiam thiam kan ni duh khawp a. A infit fit leh a thiam thiam kan ni duh khawp a. Hetiang rava i lo la awm a nih chuan Dalt lungpui rawngbawltu a tia kha i ni tina ni ka ni tina ni. A na viau a ni. Kan rawngbawltute zinga heng mi hi tlai tin vuak duh, tlai tin pek duh, intihhlim ni khaw chu ka sawi lo ka sawi lo a ni aw. Tlai tin edit. Tlai dan i dan ah cun mung za sek sek. Hei kan an vuak tak tak phei cun maw zan te hi kan thian te chuan chhangthah na ei ngai lo ha nan nan vat e an ti mai. Kan han vuak tak tak chuan maw kan kan kawr te kha thlan hi sawr sawi sawi khan awm thei nia. Hriselna tan tha lutuk mahse kan thlarau nun elo a lo khel ve thung a ni. Aw Zoram kan rawngbawltu te pawh engati nge kan mut thluk kan tih chuan heng thil ho te te hian min huai bo mek a ni tih ka hmuh dan a ni. Heti khawp an rawngbawltu tha tak tak awmna hi engvang nge kan mut thluk thup a nih chuan kan rawngbawltute chen hian kan flim ta lo a ni. Heng zura kan uai chhung zawng chuan maw Kan member te an bo mai lo, keimahni pawh kan bo mek tihna a ni. Tiang zawm nei chuan a ziak a, Thalai nena thuchah phek 144 khan. Rilru leh taksa bung tinreng te a hrisel thei ang bera sawi zawina hian thiamna famkim a pe a. Chuvangin zirlai tinte chuan nitin rei lo te tal kut hna an thawk tur a ni. Taksa sawi zawina atana zawlnena min hrilh ber chu infiam hlimhlawpna hi ni lova kut hna thawh thlan tih tlak hi ni tih. Chu chuanin rilru ngaihtuahna fim a pe a, zirlaite pawh zirna an an zirna finna an nei a ni. Spicer an va kal a, infiam lo thiam haw viau a zirlai ai khan an man thiam em? Spicer an va kal a, thlarau bo vei a lo haw ai infiam vei a lo haw a. Zirlai ai hian infiamna kan vei ta. Zawng nei chuanin taksa sawi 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 nan that ber chu kutna thawh hi ni tih. Juda ho phei chuan kutna thawh hi kan fate kan zirtir ngei ngei tur a ni tih. Awle, sawi tur va tam em. Chuvang chuan tihian a ti, i chhiar leh temaw lem, mi chu tiang, mi chu thil pek ngah tak an ni thei. Thil an ti theiin kawng tinrengah an fel hle a ni thei. Mahse, sual sim loh an neih ruk reng chuan lawng lianpui pawh nge te reuh tein a kher chhiat avanga a pil angin a tawpah an la boral ang. Kan arsi lian tak tak kan rawngbawltu lar tak tak te pawh pil bo tur an awm. Chu chu enge sual lian tak tak lo, sual te tak te nge te tak tein lawng lianpui a kher chhiat ang khan. Kan arsi lian tak tak te pawh hei hi an tlukna tur infiamna hi maw khawvel tawp dawn a. Kanaan ram an luh dawn tep khan Israel fate an tlukna kha enge hurna leh infiamna a ni. Tunah hian kan kohhran rawngbawltu te pawh futsal an khel lo leh badminton ruin an rui ta. Tuikhawmpuiah pawh kan inti leh vut vut mai lo maw? Ka kal lo va, ka hre lo. Thlarau ruai kan kil dawn laiin infiamna khan thinlung a luah khat ber ta kan tha lai te. Aw rawngbawltute a support pawh ta kan tang ta. Hun kan khawhral nasa a ni. Kan thlarau lo hruai bo mai aw. Thusawi hi ka lo muang ve ta hrap mai a, ka lo sawi rei leh ta. Darkar ka ta khung vek ka tum a, mahse min lo ngaidam rawh u. Tun vak hi ka inhmu tawh kher dawn lo pawh ni maithei maw? Sawi rei deuh kha min lo ti mai ula. Kan thlarau nun, kan beramte Satan-an a hruai bona hmanrua hei sawi leh ka duh a. Inneihna kal tlang hian kan beramte Satan-a hruai bo mek a ni. Chhiar ang aw. Satana chuan Pathian thil tum chu thulh tirin, thulh tir tumin a thawk nasa khawp mai. Chung mite chu inneihna hmang hian hremhmunna, hremhmun lamah lama hnuhthlak a tum reng a ni. Pathianin Eden huana a din kal tlangin tuna inneihna hmang hian kan nula tlangval tha tak tak te biakin kawng zawh ta lo, Aw, kha nu kha maw, a nulak lai hman teh reng nen engatinge biakin kawngah a lo kal tak loh tih chhui chhui ula. A pasal a thlan sual avang emaw, nupui a thlan sual avang emaw ni zel ang. A dik em? Kan Amen thei em? Amen. I Amen ang. Keini tan pawh hi chuan kan rin ang rin lo pawh hi thlang tur kan ni lo. Bo na a ni. Chhiar leh maw? An inneih dan ar atangin nu thenkhat pa thenkhat chuan he leia an hlawk, an hlawhtlinpui tur emaw, an hlawhchhampui tur emaw, vanram an beiseipui tur emaw an kawp nghal ang tihna. Nula te u, nu leh pa te thurawn kha ngai pawimawh rawh u. A zei zei ringawt kha lo um dawng dawng suh. Nula tam tak. He Kohhran, Pathian Kohhran atanga an bona chhan hi pasal an thlan sual vang a ni. Leiah pawh an hlawhchhampui tur leh an hlawhtlinpui tur an kawp nghal a ni. Hemi chungchang chu nidanah chipchiar takin kan la zir ang a, a tul a nih chuan. Vanram lehkhabu ti hnawk ber tu pawh nupa thu hla hi a ni thei. Nupa inthenna, nupa in inhirhnona hi vanram lehkhabu ti hnawk nem ber tu a ni. Kan chhiar vek tawh lo a, chu chu kan beramte an bona chhan a ni. Aw le tawp lam lo nei dawn ila. Psalm number 74 chuan, Beram awmin ka vak bo va, i chhiar awi zawng ang che. I thupek te chu ka theihnghilh ngai si lo. Chu Pathian beram te, hnam sawm bo ta te kha zawng chhuak turin Lalpan puithiam te an ko ah a nghat a. Mahse beram bo te, an unau bo ta te zawn chhuah an tum lo a. A bo lo te pawh enkawl dam an tum lo a. Beram bu te hian tiang chi hnih an nei a. Chu tiang chi hnih chu hei hi kan hriat lar em em kha a ni. Kawng mawi tak mai hi a ni a. An beram te kawng dik lo an kal dawnin he beram tiang, beram pawh ten tiang an ken hemi kawm mam nalh lutuk hian an ber hei pate zu dawr lamah kal saw hek thek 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 maw an hruai ta a ni. An hruai ta kawng dik a, chu chu Beram puten an hman rim ber a ni. Mahse Isua hun laia Beram puten an hman anga chu hemi kawm hi ni lovin, hmangaihna a kawng dik a inkhawih inzil hau ni lovin, Beram bo lo te pawh hemi a zum zawk tiang a hmawr lamah hian zum em em Hriam em em mai hi awm a, chu chu an beram te sakawlina chinghnian tena an lo seh tura kha zan khawtleng varin he mi a kawm hi hmang ve tawh lovin an beram te venghim nan he mi tiang hmawr sum tuk tak hi an lo hmang a, beram chhan nan an lo hmang thin a ni. Sakawr te kha an lo chhun hlum a ni, nunna thapin. Mahse Lal Isua hunah chuan an beram tla dar biakin kawng zawh tawh lo, a bik takin Israel ram sawm tla bo ta te kha beram pu ten zawn chhuah an tum tawh lo mai pawh ni lovin bo ve lo te chungah pawh he tiang zum tak hi an lek ta a ni. Chiar ang aw, Ezekiel bung 34 ah tin a ti a, Tin Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, Mihring fapa, Israel ho beram pu te hnen ngeiah chuan heti hian Lalpa Pathian a ti a ni, Israel ho beram pu mahni inchawm mai te chu an chung a pik e, beram pu te chuan beram chu an chawm an chawm lo vang em ni? Ti hian a ziak chhunzawm chhunzawm leh chhiar leh daih min chhiarpui do. A thau te chu in ei a, a hmulin in inthuam a, a thang thau te chu in talh a, beram te chu in chawm si lo. Nana vei te in ti chakin, dam lo te in ti dam lo va, ketliak te chu in tuam lo va, hnawh bo te in rawn hruai hek lo, khoh tak leh na takin in inthuam ta zawk. Bo lo te kha an beram na te, zu ngawl vei te, drugs ngawl vei te, sual ve hrim hrim te kha Tuam dama an beram hliam te tuam dama enkawl a hnekin a zum zawk hmangin an chhuna an beram te chu an member a hausa sa an tlawn a ti. Lal Isua leh beram putin an beram an huai bona leh an beram an enkawl dam lawih chhan a kha an beram chanchin kha an hre chiang lo em em mai a, an beram zingah a neinung a hausa sa kha an tlawn ta a ni. Chutiang pastor chu ka hmu tep mai ni. Na ka ti thin. Member ho sa sa an tlawn a. Aw member sual ve hrim hrim te an diriam a sual ve hrim hrim alawm sawt chu kan ti mai thin. Aw kan piram te hian chanchin kan hre tawh lo. Lo inkhawm lo sela a pawi lo a tel lo pawn ka inkhawm thei kan ti. Kan member te inkhawmna biakin zawh tawh lo pawh mak a ngai lo ber a, bu kan va tam em? Aw nu leh pa te pawn kan fate biakin kawng an zawh loh pawn a ngaina kan nei hei chu aw a inkhawm inkhawm hi that che leh rim rim a ta kan ti mai. Kan fate biakin kawng zawh na chang an hriat tawh lo pawh mangang che te lo nu leh pa in kan va tam em? A ti kher. Kan faten heng game tha lo te, heng thil tha lo an khawi mek lai pawh rilru an rukna pawh nei lo, biakin kawng an hlat pawh a ka fa inkhawm rawh aw tia mittui nen pawh an tan a tawngtai lo, nu leh pa i nih chuan nang pawh kha Lalpa ten zawng tak i ni. Kan Beram pu te lahin aw Beram zingah thau thau aw bik inkhawm bik inkhawm teima ma le a ho sa sa an tlawm lungawi. Kan Beram hliam te enkawl dam an tum tawh lo. Tum khat chu Kohhran tenau hi ka enkawl ve zauh zauh thin a. Kan member pakhat kha inkhawm lo a, ka mang ang a ni. Ka va kal a, an inah, I ka ti nge inkhawm loh chhan? ka va ti a. A dam loh vang amaw ka ti a, Kohhran upa kha ni sia. Ani lungawi lo nei lo nei reng hi lo an sawi tak tak chu aw ka van lak tlak lo em ka beram te an hliamna an dam loh nei ka lo van hre chiang lo em ka ti a. Tah chuanin a tan ka tawngtai a, mitui tla zawih zawihin kan tawngtai a. A lo inkhawm lo thei lo. Kan beram te maw, he mi chu maw, chutiang mi chu ni, he mi chu chumi ni tih kha lo beram bu kan van tam em tiraw. Member te pawh lo inkhawm lo sela, Chawi kan chawi hi tui tulh tulh ni ni te a awm a. Kan member te inkhawm lo chuan chaw te ei thei lo rup rup tur a ni aw. Kan beram te biak inkhawm an zawh tawh lo phei chuan maw nu leh pa te u mu thlawt thar hun lo zan laiah pawh an tan tawngtai hun a ni. Mahni ril a rah ngei pawh hmangaih tawh lo nu leh pa kan van tam ta em. Aw Piram bo hlir hi kan thu chhum a ni mai lo maw? A Piram pu chawp in kan bo mek a ni lo maw? Lal Isua lawm lo ti hian a ti, chuvangin nang Biram pu te u, nangni Biram pu te u, Lalpa thu hi hre rawh u. Heti hian Lalpa Pathian chuan a ti a ni, Ngai rawh u, Biram pu te chu ka do a ni, an kut ata ka Biram te ka chhuang a, ka Biram te an enkawlna ka ti tawp ang a, Beram pute pawh anmahni an inchawm tawh, a inchawm tawh hek lo ang. An ang chhung ataka beram te ka la chhuak ang a, an tan ei tur an nih tawh lo na a ti. Beram pu deuh duh tawk tawh rawh. Kraws a Isua tih khan pawn zat lai tak a lo thler ta. Lei beram pute hnathawh kha Isuan a hnawm ta a ni. Ti hian a ti, Heti hian Lalpa Pathian chuan a ti si a, Ngai rawh u, kei, keimah ngei hian ka beram te ka zawng ang a, ka zawng chhuak ang. Beram pun a beram dar te zingah a beram rual te zawn lai angin ka beram te ka zawng chhuak ang. Khawdur ni leh thim hnuaia an darna zawng zawng ata ka zawng chhuak ang a ti. Hallelujah! Lal Isuan a beram a hmangaih em em, Samari mi lo bo ta te chu Lal Isua chuan amah ngei chuan a zawng chhuak ta. Hallelujah! Berampu ten Samari mi thui thui tia zawn chhuah pawh an tum tawh lo kha. Beram hmangaih bertu Lal Isua chuan a beram te zawng chhuak leh ta. Hallelujah! Kohhran emaw i hmangaih ber lo a nia, a hmangaih bertu chu Isua a ni. Hallelujah! Ka tel lo chuan Kohhran awm thei lo lo ti reng reng suh. Kohhran hmangaih bertu chu Isua hi ni. I beram ka hmangaih lo mahna Lal Isuan a hmangaih a, he kohhranah hian i lo la awm chhung zawng chuan chhan tlak i la ni. Hallelujah. Tun kan beram te an chau mek a, zawng chhuak turin a rawngbawltu tlawm te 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 hi beram bo te hnenah min tir thin. Kei pawh min zawn chhuah khan kan lei beram u ten min vei reng reng lo ti ila ka sawi sual mai thei a. Mahse Pathian beram kan nih phawt chuan kan haw dan tur kawng hi Lalpan kung a buatsaih thin. Hallelujah! Kei pawh Kohhran phuar mek ka ni a, inkhawm ka zak tawh a, biakinn kawng ka hlat tawh a, ka hlat mai pawh ni lo, Kohhran upa te hmuh ka zak tawh. Mahse Pathian berah ka la ni tlat mai a, chuvang chuan Pastor in camping a buatsaih reuh mai a min sawm pawh a ni lo, mahse ka thinlung chhungah hian va kal ve rawh biakin kawng hlat tawh mah la, tun chu biakin kawng pawh a ni lo, camping na hmun a ni min ti a, tur pui awm ve a ni. Mahse chumi hmunah chu Lalpan a bera ka la nih tlat avangin ka tan kha camping khan nu ho in buatsaih a ni. Hallelujah. He kohhran in rem a lo ruat hi Berambo pahnih khat tal tana Lalpan a chhan chhuah duh vang Lalpan a kohhran kal tlangin he rawngbawlna hi ruahman a ni. Pathian beram te kan ni Lalpan Zawng chhuaktu atana ruat ten zawng chhuak duh lo mah se, Lalpan mi pakhat khat a tir mai thin. Hallelujah! A duh chuan a ar pawh hmang mai a ni. Tun tumah hian Lalpa beram te ka ni, Lalpa i beram hi maw ka lo bo na, ka lo bo thui tawh em a ni. Kei hi ni bo zawk a chu, ka fate an bo maw ka tia, keimah zawk hi bo a chu ka nia. Chuvang chu Lalpa ka rawn haw e. Ka beram te i hnena ka hawi haw theihna tur Lalpa kei min siam tha rawh. Aw naupang te pawn Lalpa heng music tha lo te, heng BTS te, K-pop te, heng PUBG te hi Ka hriat loh vang a ni, heng te hi ka thlarau mi min hruai bona atan Setana min lo thlehna min hruai bona hmanrua vek a ni. Naupang tam tak pawh inkhawm an chak tawh lo emaw game khawih hi nuam an ti tawh lutuk a. Kan bona ata kan hawlna tur Lalpan kawng min kawhhmuh ta. Chuna tawp berah chuan Isua'n puithiamte chu a hnawl ta, zirtir tlawm te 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 12 kal tlangin, A berante zawng chhuak turin leh a berante chawm turin Lalpan Petera te a order ta a ni. Hallelujah.